nilam na tula wangin nizan lam kanan chola ein ta sunom thin khop maya amaro chu damlo na thil le engemo chung kwa ti tur neu te alo om ve thina chung chu kan chol chanani ti khamilo riat puiula min lo thiam sham turin kan ngen chewni e munzo warwal pasal tha thang sela then som pariat na ziak tu zela boy tlung valupa makpuya chu athlenin no pangtanen chuan zingni chol him chuan tualan in fiam zuk renga chutia kot kayan in fiam lai chu thenom teina tang chuan pitar putar de chuan an lo thlek ha hloma makpuya la chu palian tor thapuya ti lo chuan no pangin an sut deuh te chuan alo thal tual thina pitar putar te chuan chu munzo valupa chu munzo tlangwal te tan chuan nel lo thei lo ani na chu an hrethiama no pang hola chun pathu to maya makpuya po bang bik lo chutia hlim takan in fiam lai chuan chung konu ber chuan afa te ko ta in fiam ko tuma pon han chuak chu nui deura ra chung le a mui hup chung chuan a lut le ta dai maya chung ko pa ber chuan nu ber ron nui lut tu maya han mu chuan phok deuh sha chuan lo melin eng chi hria inui tak tu chu le an ti chuan nu ber chuan soipo soi thelo chuan an pa mua chuan pon lam chu han kok ringota pa berinan en ve nak chuan le an khual munzo wal upa le no pang ho chu tual lai vut karan lo in buan thial mai mu chuan an nui ve thata chuta in chung lam pan pa chuan fa teu khaile in pamak pui ho khan lo lu toro han intify ula tuk chuan kan ei don nia a han ti chuan an khual walu pa mak pui ho chuan an ron lut po khual maya nu ber chuan nui deuh tat chung hian ngun zo ka ngai tu chuan chu pasal tha ni bok walu pa ni bok chu an khotlang wal ten an za em chan po chu a mu thiam ngal uai maya heti lai hian thang sela te ho chu tuk chuan ei khama anin pe meu chuan seipui lalfa pa sairo pui le tlangwal somli tur vel nen seipui khama lampanga ngo cha tak mai mun pui ngo an ti lampan chuan khon hi tlangwal rual mi som nga don lai te chu saro pui pel tur chuan anin zui chuak ta dua seipui pasal tha sairo pui chuan ma hruain anung chia chuan walupa ngur vunga seipui khowal upa chu akal ve boka thui takan kalta ti chuan kortekam hun rem lai chuan ria mun sual tumin walupa te chuan ria mun sualan tumna bula han thut khom lat pa chuan antu khum zona vaibel khu chuan poliam chu khloma thangsel te ho chuan tuk thuan ei khama chuan tumpang pel tur chuan mun mam ram lam chu an pan ta seipui kho pasal tha sairo pui chuan ma hruain ngo cha lam pan chuan anin zuilu ta du mai le thui to kan kal nu chuan thangsel te po chu chobar pa chuan an chol laya chuti pa chuan walu pa makpui chuan fiam thu thoin an nui le ham thina thangsel chuan hoi kol wangin akianga seipui khotlang wal hne na chuan kan thleng don toy mo chu an ti chuan chu tlangwal chuan rang takalo changin o kan thleng trep to he sa hi a hlom sia phim khul hle ang cheu an ti chuan thangsel la chuan han nui sak pa hian ole kalome alo tiliam ve puata walupain kalarot le chuan tlangwal som nga vel chu tho sungin malam pan chuan ken chep tan le ta ngopui cha chinan thlen chuan pasal tha sairo pui chuan khaile thom dim tlang tong o kan hlat to hau lawania an ti chuan tlangwal te chun ngoi ta duak maya walupa makpui tak ngial po an ngoi ve du mai chu ain me lol lawani midlen kual reng chunga thui fe an kal le nu chuan
masakal pasal tha sai ro puya chu ring tak mai hian a au tur maya in sa seng ro a han ti tur taka chuan in akbor view ma se mani sahim na zongin chung tlangwal te chu an tlandar sung maya makpuila chuan kha tlanru in mongaron verbel hlawange tina lo nui kur mai sia thingin pen tur zonga anin su boi vele anin tlan thel vel chu a mu nom angreng phian maya Julai ngo a chuan mani sahim na zongin an phusuo suani bere chuti lai chuan sairo puile thang sela la chu lungpher chunga chuan thuin an lo nui dir ngar maya valupa makpuya chuan chu muin atom na tang chuan phok ra chung hian thang sela le lalfa panui me chu makti mel zet thian a en run maya thilom zia hrethiam ta chuta thau chuak vutin amai mai chuan le thian te mong ko zau bel hlawan tlandar chum laya nangni thian dun la chu in lo nui mai sia ti pa chuan thang sela telam pan chuan atlan pheita pur mai le chu thang selan lo mu chuan rang takalo in siam remin valupa makpuile thang sela chu anin man ta chat maya chuta nanin el triang mai chu a mu nom te chutianga reimoi to kanin el nu chuan pasal tha huloe chon o han thian khukin thang sela le makpuye po chu anin thla vele ta chuta makpuye chuan khaya mei chu nei ngatila chu kan me ko thawawa hlom ngatang chu a han ti chuan an lo thum le hama lalfa pa sairo puya khan an thleng don nai to boka a thian te fim khur tak maya anan tei kual kha a fiam chak thut maya chu wanga khati au ta ngek khani amairo chu thang sela mi hoi senero chuan tlan son tum hau lo chuan an malam chungun takina thleka chuta lalfa pache vela mu khana hrethiam vata a thian te tlandar chum lai chuan za e minalo nui ta khani thang sela te hu chuan an ri na mun tur chu anan thli thlai thuak nu chuan an duang mun rem chang an mu ta ka chuan chulai muna chuan buk lian zet mai pahni hi an sata ut maya seipui valupa kap no na chuan khaile valupa kha tlangwal pakat kha hruaila chomhe turan zong teule a han ti chuan lalfa pa sairo puya chuan munzo pasal tha thang sela nen hian kanin zui chua kange a han ti chuan makpuya chuan lo changin in lo vain le vakange o nangni pani hi in ario mai a lo ti zau taka chuan tlangwal ho chun nui le hak hloma seipui lalfa pa sairo puya le thang sela chuan an ria buk bul korte chu zo chawin thui fe an kal chho nu chuan thang sela chu marlam tlang hru tur chuan a penga chutianga thui taka kal le nu chuan leirem laya tumpang nulian zet maya han mu chuan han thren sakin hei hi ni mo seipui pasal tha te le khotam tak pasal tha te lo tlom to tu chu ati rilruk me klai chuan seipui lalfa pa sairo puya kalna lama chuan silai vai thum ngot mai han pu zon on taka chuan angai tu na ta chu har zok maya sairo puya chuan be tok ninge chuan a hriani man mo zet chuan thang sela chu silai rik na lampan chuan tlan ngalin atlan chang boka silai chu ri to lo ma se a marik na lampan chuan a kal mopa amit le beng chorreng chunga thui taka kal nu chuan a maloka chuan kor kuang zau tham ve tak mai chu lo omin a kor tla kanat ve reu ma wang chuan thang sela chuan hel na lai turemo kaina rem turemo hi an zong thata chuti lai chuan an pialok ruama chuan silai puak le dotin chuta sairo puya o nge mai chuan hindu takani mo khonge keima sairo puya seipui lalfa pa sa le rala katol ngai lo ve ka chon hem ngam lo kha chu kiang mai teu ati that thom chu a hreta thut maya
chú ta zet chuan thang se la chuan muan chan chi ni lo ti hre chiang hle mai le man mo taka nung lama in chung dung chen vel zet chu tol le tin chak zet mai chuan atlan ta puat maya ama kor kuang zau ve tak mai chu zuan khum zokin akam le lama tum rual chuan voi khata han lum topa chuta rang taka thole ngalin sairo puele tu te ti hriat lo te in pom chil me kom na lam pan chuan man mo zet thiana dok thlale ta pura heti lai hian sairo puya chuan asir ton ton atangaron bo tu te chulo humanin pakhat jok chu han sat pop maya chu tlangwal chu kat dor mai chu ti rual chuan sairo puya chu han zuang son dor ma se chung mi pahnih te chuan a rualan bo miau wang chuan anaka chuan pakhat jok chuan a sat kak ve ta hloi maya sairo puya meu po atum na hmun atanga chet son le han tum chu anak ron lum pup le zadeu hui chuan a tuan chu ati fum tatlat maya pen khatan pena chuta pen chun zom le han tum chu a pen lui thei tatlat lo maya chuti lai chuan mi pali chuan sairo puya chu an ron hual ngala an jinga phanchang ber chuan tu moi nia khoi kho tui liak nge moi ni chu le helai hmuna kan sa te miron chu puitlat chu le sei pui khoi niang mo a han ti chuan sairo puya chon tong a han tuma ma se a hliam awang chuan tuin hal huamin adang chu ro ema chumi nu chuan a khawmu chu ron phe ruain a ma ding te po chu an hlatel tel hian a hreta chuti lai tak chuan silai hi ron puak khawk rumin sairo puya kianga alutan sak tum mek tu chu a leng lop maya chuta thang se la o nge mai chuan lompa keima munzo pasal tha thang se la kalo kale kalompa kha kudin lo thak vei mo in wachak lo ruwa em tin sapui hliam ai po chuan a hlom zo ka nge ti tur kho parang le chak chuan sairo pui lo din hual tu te kara chuan put zokin anin kara chuan a zuang lut ta thoi maya chuta le amilulak chem le chempui chuan vai tle zokin a che chu rang boka chung tlangwal te chuan an lo tol san dor lo chuan an lu perlop don ani ti haibi khek lo le an kiang rok maya chuta thang se la chuan miten om ho mi pakhat lek hi mi pangai nin beiron amo kha keima thang se la karon thlenge voina hian piaral konga katir don chewani a han ti cher mai chu tlangwal an jing ron lang phut mai mel fel wang mai le mit meng fia ka mai chu mi doi zepani lo zia a mela chuna lang chiang mai sia amit no te thinrima wanga sen wam ham mai chu mu hreuman ti hle zok maya munzo pasal tha khual khua thlenga pasal tha huai sen lo nei lo le mel tha box si tia atlang tluana asak mingan lo soi thin munzo pasal tha huai sen thang se la chu an lo hrena meu maya chung tlangwal te ham hai chuan che thona chang reng an hrelo thang selan an jinga mi pakhat ngong han chok mok ta ka chuan an har chuak ve ta chung ala dam mi pali te chuan an har chu rual chuan omze nei vak lova anan boron chu tak chu thang sela chun rem chang alo mangin a thei top chuan aloin dang ve shama chung thingthel tlangwal te ron hui khom tu ran thanga chuan nangma hi mo thang sela chu tin makti na le zamna thin lung chuan a ron bo hlupa ma se chu pasal tha chu alun lak sakani ngot lo chuan kol kil theng point a zui zel thovin arin oma thang sela thin rima han che tak mai chu le ngothel nuwe chuan melma te chu a hmun ma zau te reng nen tlan che man hi anom hau lo maya mun tin maya chuan pasal tha chu ain lar thei moti mai tur hian a che zung mai sia chung thingthel tlangwal anan chin to te lu chu a perlop lopani
chú ta thang xe là chuan an hậu tu pa nè na chuan in thil sual tia hian kalaka tang chuan ngai dam na be sei lo la idam ko chua thei nan kalu hitan nge tu mang che hei inau te ho ang hian a han ti deuh khol ta ka chuan thing thel pasal tha po chuan chu pasal tha chu eng ang point pumpel tum ma se a pumpel thei tak don lo ani ti hriain a chem nen chuan munzo pasal tha thang se la chu a ve ta thau maya thang se la chuan puwa inau te anga ilu kha chani du lo chuan phim khur hle ang che thang se la hian thil sual ti tu te lu hi ka dim te chiam lo ania ati mek lai chuan thing thel pasal tha chuan thang se la chu zuan zok maya ma se thang se la chuan rang taka achem chulo dan le zau pa hian rang zet chuan a han vai chuk puat mai chu thing thel pasal tha po chuan rang taka lo dang ve ngalin chumi hnu chuan anin ve le ta thau maya chuta thang se la chuan khayo keima thang se la tia achem pani churan vai chuak puatin thing thel pasal tha ngong zona tak mai chuan a han vai tle zok maya chu pasal tha po chuan thang se la chem chulo dan leo pa chuan a thei top chuan an sat let ve ngala a che churan ma wangin thang se la meu po ain sa seng man lo teu kher mai le chuta phim khurzet maya anin vele ta khiawa chuan chu rol thar chuak hlot pasal tha mel fel wang mai pasal tha no pangte ni chunga khul kai phak lu chu akhai sak the ni ngat chuan a ming than dan turmol mai chungai toin han nui deu suka chuti rol chuan khayo thing thel pasal tha chon khau hi min dal rei ta tia sang taka zuan pa chuan thang se la chu aron bo le tarop maya chu vele thang se la chu rang taka lo person ngalin sir zong chuan in herpa hret boka thing thel pasal thain le tum rual chia chuan thang se la chu rang zet main chu pasal tha kiang se ta chuan han kun tlang phei zoka chuti rual chuan thing thel pasal tha chu chiao thot mai le thang se la lam hoya anin her le chia chuan aril chu apom ta nuang maya amit menga chuan huat na tin reng chulo lang chuakin tuna chuan ti thei reng anei talo chuta thang se la chuan ring hau lo hian kapa pial ra lamin tero pui tu tur pasal tha karon ti re tia achema han vai chua le zok ta ka chuan thing thel pasal tha lu chu sairo pui thut na lam hoi chuan a leng pheilo maya chuti lai chuan sairo pui po chulo har toin chilhan chak that pa hian pasal tha ikianga ka ding thelo chu min ngai dam te o avanep thei ngai vele he mi te bok khimo kan khota na lo sang le don le ti char pa chuan a hliam chu na ti hriat zet thian an then saka chu vele thang se la chu sairo pui kianga chuan han thu hnai vatin a hliam chu han en sak vata sairo pui hliam chu ana hle ti hriat nu chuan abul maya lungphek chu han ti fai soka achunga chuan a vai hlo nei ang chu han bun khomin a meital le meibu chu phorin adep kai ngala chumi nu chuan sairo pui silai chuan la in a silai nen chuan mu chu han thun khata chuta han hoi chuak wangin khuat lai hle to ti hriatin sairo pui hna chuan lalfapa tui kan choenga milong nga kang che hei in venan silai hilo kolla ti pa chuan avai lo wap chu sairo pui hliama chuan han me bel chota chumi nu chuan apuan ven tlang chuan pothler kokin atuam sakta chuta lalfapa sairo pui chuan pasal tha kan thlang chim chonga khuan korte oma ta chuan tuipo omang tia lo hril chuan thang se la chuan han buk ngat pa hian tikhan milong ngak la kalo kirle watang tin lalfa pai na ko mu na lampan chuan aliam ngala
chu ti lai chuan sei pui le mun zo tlang wal te bu ka chuan pasal tharual te chuan rongan bol mapa bu kiang vela savazan riek lo hol tha te chuan savasa chu zanria me tumin an lo pu sau sava valupa le an pasal tha te ro chu buk chunga chuan anom zel dan turel chuan an ti ve mam thunga valupa te chevel chu rol thara jok te chuan mit meiran chungin chetan tum ve le chuan an tho khal thar zel maya valupa te chu chetiran tum hau lawani heti mek lai hian pasal tha huloe chuan thangsela teram chok ho harta deuh chu angai tuaruk deuh wang chuan mi hmu lo lama kornar lam chu an thlek le zau thina chu tianga chevel ngun takalo chik tu pasal tha rum vunga chuan pasal tha huloe chu han mit mei zawa huloe po chuan alu lo bu khum zawin an naute pahnih nen chuan zanria chun bar mata chu sei pui tlang wal ten an hmu chuan angai nan hrelo kher mai ma se pasal tha huloe chuan ngai that lo nan mang su khai kan lalfa pa te kha an ron ho har dewa kan khotlang wala kha ramchin hrelo ani nen kongan bodeu te ni takin kan muak don ani vai kal na chi ni na lang lo ve tia han soita ka chuan tlangwal te chu an thlangam vele ta pasal tha rum vunga le anau te chuan korna lam chu zo chawin karlova chuan an mei chereng mu phalawa chuan an liam vele ta heti mek lai hian korte pana thang sela kalta kha korte mu mai lo wangin awa kual deuh hleka chuti lai chuan hun chuan tu ma ngak hek lo le ahan hoi chu meu chuan khua chu alo ngui hle to ti hriatin apialok mau mun lam chu panin meichera chu han siama chuta dep kai ngalin tuyom na chu han zong le thuaka ato pa chuan korte tui nara tui tling pam mai chu han muin abul vel chu an vai veng thuaka chuta mau chang so pom mang chuan han thal sokin muang chang lo chuan nauban le ram huldam doe muang ang te chu ak pa zel boka chumi nu chuan pasal tha sai ro pui omna lam nia hriata chuan let lein chutianga thui taka kal nu chuan akal na chu dik lo ti hrethiam vatin an ding wanga aom na chu mar chak lam dai ni toa hriata wangin chimlam hreta chuan sai chu om nge aringa chuta mual om dan chu han chut wangin alo kalpeng thui hle to ani ti hrethiama an khoram anga abel lo naram le aram leilung mel mang pu danin ang taka tama wang chuan ani ram chin hrelo tan chuan han tal buai mai chu ol tak turani thang selan sai ro pui om na va thlen meu chuan leng hon ar khuan hunani towa akianga han thut niam chuan sai ro pui chu a chaw hle to ani ti po athok dana tang chuan a hriat thei towa pasal tha in ti pa chang sham ro tia tong thamuan mol pa chuan tuitle mahan tula chumi nu chuan thingro chu fom khom sokin sairo puya kiang loka chuan a han chep eng kula chuti pa chuan a hliam sil fainan mei puya chuan mau thein tui chu alum boka aril ru taka chuan sairo puya chu adam chu alo mai po aring rum toni a hliam te chuan sil fain ram huldam doe muang ang te chu han noi saka chutianga a thei tok tak mewa en kol mol lai chuan an nuron chui zar tu pasal tha rum vungale anau te chuan thangsela te omna chu an ron nai hle to maya chutia thangsela te nu chuan kal ngat lai chuan thole khata niak pher vung mayan han mu meu chuan pasal tha rum vunga chuan eng thil nge ni tang le kan na wa hi lau nei na tlan che time ni anu kha uluk deuh khan han bi kual teu ti pa chuan nu mathar chuan han mel dana chuta tlangwal pakhat chuan parum ke chuan hlo nei karing lo ram huai zatel om khom na poni se
kalom pa hian atulani phot chuan alu khungam sakang ti ka chiang ani ke hian ane po ka eklo ti ka chianga ama hian zirtur tam takka ne ni an ti chuan midang ho po chuan an lun lo bu ngata pasal tharum vunga chuan ani chuan han wa kol de ula nudang kan mu lo chuan chui zui zel ngai na om lo ania han ti char ta ka chuan anaw te ho po chuan nu ma chu an thle kol le a ma se nudang chun mu ngang lo wangin pasal tharum vunga chuan ani chuan hemizona hian kan kal topanga in beng lein nit khangun takin chiang cheu tin balam pan chuan an in zui tangat ngat maya chutianga thuyang reng tak main kal nu chuan kortelian ve tak mai thang selana zuan khum na lai chuan thleng ta chulai hmuna chuan thang selan hu ma chu top le makin pasal tharum vunga chuan ngun takina han bia chuta ale zonga nukal le chu muin magatinge mai chuta sairenga chuan pasal tharum vunga hena chuan parum engthil nge ni ta an ti chuan rum vunga la chuan alo chang hau lova aril ruin thil ni thei om chu chut nepani nakin dewa chuan pasal tharum vunga chuan hoi chuakin amei chera chu sang taka chuan han leka ma se ra le lam chu mu phachi silo amalam chuan thlek wangin thang selan hu ma chu abi le thina chuta ra le lama thim lam bok chu mel lein anaw te chuan a chevel chuan lo en thap maya chuta rum vunga chuan ngoi teu kan naw hian he kor hi azuan khu maningat mai engthil tak chu thleng ni mo he kanom na zon hi ngun takin en ula ra le lam so kan bi le ngai ni korkam le lam kai na tur hi handap teu le han ti chuan seipui tlangwal pakhat chuan khilai dewa khian khan chu ome ati ta ka chuan rum vunga chuan ta hian ke ka lo dinganga korkam le lam chu wakai wat ula thang sela te zuan kai na zon hi in hriat theinan mei chan nen ka lo dingange a han ti chuan pasal tharum vunga naw te chuan korra le lam pan na khan nai lam chu an pan ngal sanga korra le lama chuan thang sela nu ma chu an mutamai renga chuta pasal tharum vunga chuan film khurma saka tha ti hriain anaw te ho chu an mei cher ti lum tur chuan a ti ngala chungo pui cha zet noya mei cheran han timit thut mai chu athim cha thamep mep hle mai nakin dewa chuan meirim lo nam chuak le thin nian hriat na lam chu thim thama chuan muang changin an pan ta hriawa thui moi to kan kal le nu chuan ngopui kara chuan mei eng ni om tak hi muin anan ding data chuta thom han ngai thlain thom la chu an hremi lo maya ngun le zualan ngai thlak po chuan thom dang reng an hrelo ngai thalo tak chung chuan an ma loka mei eng chu an pan tlang le ta thang sela ten ni reng an ring thelo an phim khur tlang hle maya muang changa mei eng an hnai hriau nu chuan trong thom ni om tak chu an hreta pasal tharum vunga chuan thom chu mitam tak thom nia hriat lo wangin thom dim le film khurzet chuan a han bi da ka mei pui enga thang selan sairo puya thut chil ran mai an mu chuan mun zau zok chu han thleng le zungin a o chu han thian khara an thoma chuan thang sela churon hoi vatin parum nangma nin niem in ni lo chuan ka kap don cheunia aron ti ta ka chuan pasal tharum vunga chuan taya keima ni kan ni e ti pa chuan thang sela tom na lam chu an pan ta chulai vela ruang lo let phung mai le thi sen thang huam rim te chu an hre thei ta pasal tharum vunga chuan sei puilal fa pa chuan thlek thuakin thang sela chu makti mel zet chuan han ena engthil nge ni ta le taite thumai om hau lo khan o a han ti ban char ta ka chuan pasal tha chon khau chu angai dan ani lo ti lang reng maya
จุดตาทั้งเสียละจวนทิลเทนดานและเจตันลากดานเตจูอันสวยนูจวนลัลฟปดินมุนจุชูเทียมฮาราติทูเลโซนเจ็ดไหมงามจีนี่เราทูเตอสวยเตลงาลาจุดตาปัสสัลชารุมวุงจวนใส่ปุยขัดหลังวาลไล่กุงเนละจวนนังเล็ดหลังวาลประกาศข้ากันบุกละมาเล็ดเลวลาอินข้อละมาคันลำกันเหลาตีรังเชวขอได้เวลปะอุลุกตักินเหลาเวงรอเซตินกันข้อละมากันจินฮีกันละเลอุปาเตมิเลาฟิลเรียดสักเวบอกอุลาเฮ้ยตูน่าจวนข้อสันราลันร่างโดนนินาลังเออาหันติจวนหลังวาลปานิเดจูไม่เชลเลียนโตกตักเนนบุกลำปันจวนนั้นเหลี่ยมตาจุมินูจวนปัสสัลทารุมวุงจวนขานเริ่มจางลายจวนอันเอาเตจูรัลเวงตูจวนหันเซมดาร์ซุงจุมิจอจวนเรียบุกตูเตโปไทอังจวนหันเซียมเลนทั้งเสียละโปโจเตนบาร์ตินูจวนรวงเล็ดรุมไม่เตจูอันหันเซงโฮยาอันลูจุนตันซักเวกันเนอันบุกกดจิงฮัลกูงะมิลุนหันตาร์ดุลไม่จูโดยเจ็บเดวตันจวนทินเทียมุตหาร์งตังเล่มาเซปัสสัลทันุนเตมาซิร์ชาวตังวัลเตตันจวนจุงลูบุงเล่รวงไม่จวนอันนุนพุงจูอติบวยเฮาสีลาวาโอเล่ขัดติจงข้าให้มิเทนตันจวนดูโตเล่พอดไม่ละสวยตวงคานให้มิเทนบีคีจันไรโตละมาการิโกตาเราริงวักเราหนีปอยมิเราง่ายเทียมดอนเนีย